Tawn, Ziaktu, Tochhawngruata, Bungkhatna, First Kiss, Mami, khawi veng a awm ngei nia? tiin kan dawr bula school uniform nena ruah sur ban nghak a ding zam mai chu ka zawt tawp a, a tlai tawhin khua thim lek lek tawh bawk si. Ruah lah chu bawk hawk reng bawk si, a hmel lah chu tha ru phian leh nghal. Zak hmel deuha min rawn melh zak zak pah chuan, Dinthar veng, a ti tham ṭiak a, a aw thian zui nghal khak khak. Lo lut rih rawh, khai huh vek dawn alawm, ka ti a. A ngai lo, a han ṭep tawh ang, a ti ve tlat a. Ka en chian deuh chuan a khur bap bap niin ka hria. Kha, vawt i tih hmel bawk si, lo lut rawh. Nge min hlau deuh em ni? Fiam thuin ka ti zui a. Lai deuh chuan a nui a. Hlau lo ve, tih pah chuan hreh hmel zetin a rawn lut ta a. A sam chu hnawng deuh chap a, face towel pakhat ka pe a. Inhru hul rawh, zak reng reng suh, ka ti a. A nui mai a, a inhru niap niap a, a tarmit chu la thla a. Ka lo en reng a. Chutia dawr chhunga light eng hnuai a han hmuh chian takah chuan a hmeltha satliah lo va, a hmeltha hle a ni tih ka hmu thei a. A heh bawr leh a khabe invuah fuh zia te chu mak mah mah zawk a ni. Kha, ka lawm e, tih pahin face towel chu min rawn pe a. Tarmit a bun ta lo bawk nen a mitmeng nalh zia chu ka hmu chiang hle. Mit kalh hi chu nalh hauh lo. Mahse, mit kalh ni chiah si lo. Engemaw taka meng kalh ang deuh a lang hi chu nalh a ni tih chu school naupang chuan a ti chiang hle tih ka hre nghal. Ka en vung vung avang chuan a lai deuh dawn a, ka insiam tha nghal vat a. Dintharah mawi awm, tinge nangmah chaw i awm a? ka ti a. Thingpui lumna khawla thingpui ka chhuan so hlim hlawt chu ka thli chhuak a, coffee pocket chu ka hnim a, amah chu no khat ka pe a. Hei in rawh, ka ti a. Towel min pek chu ka ban nghal bawk a, A, a ngai lo sin mawle, a ti niah niah a. Towel min pek pa a kut leh ka kut insi zauhah chuan thil fel lo awmin ka hria. I dam lo elo? ka ti nghal vat a. A ngawi reng a, coffee no chu hum tang a. I khua sik a ni maw? ka ti nawn leh ngat a. Aniang, a vawt emai, a ti duh lek chauh a. I va ho tak, ngawi rawh, damdawi kan lam ange, tiin ka dawr ep chiah damdawi dawr pan tur chuan ka chhuak zui nghal a. A ngai lo, a tih ri bak ka hre zui hman lo. Damdawi ka pek chu dawlh a, coffee chu ngawi rengin a in a. Keipawn a ruka ngaihven zauh zauh pah chuan ka hnathawh lai chu ka thawk pah zel a. Mcom ka zawh hnuah sorkar hna emaw lam zawng lovin photography lam ka luh chilh a. Lemziah ka thiam tel avangin dawr ka siam ve a, bazar bungkawna kan building pakhat, kawngpui an dawr atana siam zinga kaw khat ka luh a ve mai mai a. Kan building hi a lian ve thawkhat a, chhawng thum zet sangin an sa a, mi in an luah khat vek a, kawngpui anah dawr lian ve tak tak awm theihna kawli a awm a, chung zinga kil ber chu ka dawr ve chu nia. Chumi chung chiah chu UCO Bank in an luah a, a chung sang ber chu UCO Bank thawktu vai ho in an luah tel nghal bawk. Keimahni awmna tak hi chu chaltlang lam daih a ni thung. Ground floor dawr hnung lamah chuan motor dahna atana kan siam a awm a, dawr neitute bakah bank lam hnathawkte motor park na a ni nghe nghe. Aizawl chhungkaw hlun kan nih bakah ka pa hi minister pawh lo ni tawh chawlhsan tawh a ni a, unau pakua zet zinga naupang ber ka ni. Kan unau hi mipa pahnih chiah kan ni a, kan upa ber hi mipa niin IPS a ni a, Delhi lamah a awm daih a, a bak chu doctor pahnih leh MCS pakhat an awm a, thenkhat college lecturer, thenkhat department a UD hna chelh mek te an ni nawk a. Min chhangtu chiah hi hmeichhia MPS niin pasal la nei lo a ni a, ka nu leh pa nen kan pathum chauhin in kan nghak tawh. Chutiang chhungkuaah chuan zi chhuak mai la, ka u te anga mi hnuai awm ai chuan mahnia sumdawnna ran ka duh ve tlat avangin min dan a hnehin min support em em thung. Piang tawh lo tura an rin tawh lama piang ka nih bawk avangin min duat rawn deuh viau bawk. Min chhangtu chiah nen hian kum 12 zetin kan inthlau nghe nghe. Ruah surin ban zai a rel thei bawk si lo, khua thim tan tawh viau lehnghal. Heng hi nangma siam vek em ni? a rawn ti sap a. A nih ve hi, a ropui vak lem lo, ka ti a. A nalh hlawm khawp mai. Oi, ka van ngei tak, a ti teh hluai a. Tinge, thian i nei lo em ni? ka ti nawn leh ngat a. A, Nei e, mahse an haw vek tawh a, ka bazar kawi khanglang alawm le, ka do haw tawp mai dawn emawn le, a ti niah niah a. Ka thil tih lai mek chu a laklawh loh lai a ni bawk nen ka dah a, computer ka shut down a, ka thlai hreh lem loh chuan ka thlah dawn che nia, ka ti a. A ngai lo, ka do mai ang, a ti a. A harsa hleinem, Dintharah kal ka ngaih vang tho a nia, tiin dawt var ka sawi zauh va. A nih chuan pawi chuang lo, a ti a, kan nui dun hak a. Dawr chu ka khar fel a, Tah hian lo awm la, motor ka va la lawk ang e, ka ti a. Dawr hnung lamah chuan kan lut zui nghal a. Ka let leh chuan inthlahrun hmel deuh chuan a lo ding a, motor chhungah chuan a rawn lut a, Dinthar lam haw tur chuan kan tlan zui ta nghal a. Lal hnung ber ka nia, Berte min tih loh pawn Bia min ti mai thin, ka ti a, a nui hak a. Eng i nuih kher a? ka ti zui zat a. I ti tak tak ami, a va mak ve. Engmaw mak chu? A, englo, i hming kha mawle. A ti niah niah a. Nia, kan unau zingah ka piang hnuhnung ber a, chuvang chuan ka pai min phuah sak a. Engtin nge ka koh ve dawn che? ka ti zui nghal zat a. Gosi min ti thin, Gospel Lalpek hlui ka nia, a ti a. A mipa hming ka ti rilru hle, mahse ka sawi chhuak chuang lem lo. Ngawi rengin kan tlan zel a, Dinthar kawn kan thleng a. Harmon School lamah kan tlan chho leh a, chutah kawng peng thuam lo awmah chuan, Hetah hian ding rawh, khu khu kan in a nia, tiin thlang deuh in pakhat lo awm chu kawk a, ka seat hnuaia nihliap ka pai reng thin chu ka pe a, School kal pain i rawn dah leh mai dawn nia, ka ti zui a, a hnar ngil nangin ka pe lui ta tho va, a chhuk hnak hnak chu ka en reng a, chutah ka inher a, in lam panin ka tlan haw ta nal nal a. Ka mitthla a nui mawi tak leh a tarmit phena mitmeng sexy tawk lek a kalh chu lang uai uai a, engemaw tak vangin ka hlim em em a, ka nui deuh suih suih reng bawk a. Min hmutu awm se, chu pa chu motor khalh a khi vur vur mai a, a amawn le an ti mai thei. Kha school naupang kawsi kha ka rilru a cham tlat a, a zia zawi nem diai mai te khan min hneh hle niin ka hria. Tlang taka sawi chuan ka ngaizawng ru a ni ber mai. Ka tum lawk hauh lovin ni hnih ngawt dawr hawng thei lovin Lunglei leh Siaha lamah ka pa contract thla la in ka thang bawv a. Ka ni hliap man to lo tak. Mahse, hlu ta em em mai chu a lang lian khawp mai. Min pe turin a rawn kal ang nge a hawi hai ve ngawt ang tih te chu lang zut zut a. Phone a nei angem? A biak theihna number ka lo dil lo a ni tih te ka ngaihtuah nauh nauh a. Ka helh hawlh a, haw thuai thuai ka duh ut ut reng a, ka tih tur ka ti zova, Siaha atangin ka haw nghal nal nal a, zanah lunglei ka thleng a, chawl khawmuang chuang lo chuan ka tlan tlang nghal zar zar a, a hriat lem lovin Gosi chuan min pawt kal hlawk hlawk a ni ber mai. Phur takin dawr ka hawng a, chauh pawh sawi thei lovin ka inhawng rawk rawk a ni ber. Chutah order sa leh order belh lawm te ka buaipui a, Chungte chuan ka rilrua luah thei meuh lo. Ka nihliap leh a kawltu bak rilruah a lang lo. Chutiang chuan ka nileng ve ta der a. Mahse, ka nihliap leh a kawltu tumah ka hmu lo. A tukah pawh nghakhlel takin ka thlir nileng leh thak a. Mahse, engmah a lang chuang lo. A school kalna uniform ha amah ang rual vel chu ka hmu fo. Mahse, amah erawh bo ta daih ang main a reh vang vang reuh va. Ni thumnaah phei chuan ka haw lek lek tawh zawk. Hah pawh sawi thei lovin Siaha atangin Aizawl ka ban tlang thak a, min ngai pawimawh lo hle niah ka ngai a, ka lung ni lo rilru khawp mai. A ni li niah phei chuan ka beisei peih tawh lo zawk. Chua chhapah department pakhatin an department thil min rawn buaipui tir a, banner siamin ka buai nileng deuh thaw a, ka buai reh ta deuh bawk a, hna dang thawkin ka bur leh chiah tiah. I awm maw? Hei ni hliap ka rawn dah dawn a, a ti ri chu ka hria a. Ka dak chhuak rang kher mai. I va rawn dah har ve, thil hawh tir tlak pawh i ni lo, tih nek mai ka nap a. Mahse, amah hmuh chak vang mai mai chutia lo tih chu ka inthiam leh chiah lo va. A thiante pali lai nen an lo ni a. Nia, englo a nia, ka dam lo ta vak a, school ka kal thei lo va, chuvangin ka rawn dah lawk thei lo va, ka lawm lutuk a nia, a ti a. A thiante chuan banga ka thlalak tar leh ka lem ziah te chuan en kual dan dan a. Nal an tih thu te an sawi sap sap a. Kei pawh ka zin daih a, i dam lo tih reng ka lo hre lo va. Khami ni pawh khan i khua sik reng bawk a, coffee in ta che u, ka ti kawi nuai a. A, kan kal zawk mai ang, kan lawm lutuk e, tiin an chhuak zui daih a. Ka hrilh hai letling zawk mah a, an kal liam tur chu ka thlir zui dauh dauh va. An liam dawn tep ah chuan a rawn hawi let a, ka pil zuk ro va. Ka nihliap a hawh kha rawn dah thuai thuai se ka ti em em kha a ni a, a rawn dah ta cheng a, a reh zui nghal ta hmak mai si a, han hmuh theihna chance ka nei ta hauh lo mai. Ruah sur leh vak se, nihliap hawh tir leh ila tih te ka suang tuah kual vel bawk a, a ruk tak chuan ka ui a ni ber mai. Nitin school ban hun velah ka mitmei ziah a, Mahse, ka hmu ngai lo. Nikhat chu ka hmu leh hlawl mai le. Mahse, mi pakhat hian bike ah a phur daih thung. Rem leh rem lovin ka dawr lam chu rawn en ve hram hram tho mai. Nihliap min hawh tir tupa dawr kha a ti ve pawh ni fa hmiang. Ka rilrua thil lo lut hmasa ber chu tunge phurtu kha ni ang tih chu ni. A tukah pawh a rawn phur leh tlat mai. Ka ngaihdan a ni ta lo kher mai. Min awh fik emaw tih turin an rawn tlan zing tual tual ni maiin ka hria. Nitin school banah an inphur haw ziah leh nghal. Ngeiawm ve duh tak a ni. Hello, B, i va induh ve? Min rawn be ngai miah lo a ni aw, kar hnih dawn chu. Tiin ka bialnu ve deuh Msi chuan min rawn phone a. Ni dawn tak e. Gosi ka tawn atangin Msi lam reng reng ka lo hre tawh lo. Ani nen hian bia final kan nih kum atangin kan inzui tan a, thian ang leka in en chu kan ni bik chiah lo. MA kan zawh hnuin thingtlang khaw pakhatah higher zirtirtuin a thawk zui nghal daih a, kan inbe reng tho thin. Chutia ka lo mangnghilh chu ka inthiam chiah lo nangin Gosi ringawt chuan ka rilru a luah vangin ka hre lo a ni. Nia, enteh, ka buai thei lutuk a, ka dawr ka singsa fel deuh a, tih len ve deuh ka duh a, ka ti a. Chu pawh ni sei ler vang mai mai aniang, a ti a, ka nui hawk hawk a. Ni lo, ka dawr ka ti lian ve deuh a, flex machine te ka lei belh bakah studio te ka siam belh a, Dawr nghaktu ka lak belh bawk sia, ka buai thei khawp mai, ka ti a, a nui hak hak a. I tui ta hle a ni maw? Awm mai mai la tha tur, a rawn ti a. I van ho tak, hnathawk lova awm ten nupui ka nei ngam nang, ka ti a. A nui a, chutiang chuan kan inbe reng a. Nia, a dik tak chuan ka buai ve em em tho alawm. Ka dawr ka ti changtlung a, khawl lian tha tak tak ka lei belh bakah khawl khawih tur ka chhawr belh bawk nen ka buai vang lai tak a ni ve bawk a ni. Mahse, Ms hi chu hre chang lo pawh ni ila, Gosi erawh ka theihnghilh ngai lo. In lama ka room ah ka suang tuahna engtik lai mah a bo ngai lo, Gosi lem ka ziah chuan min kapin eng dang mah ka ngaihtuah thei lo a ni ber mai. Ka ziah zawh vek hnuah an dawrah ka tar tel ve zui nghal bawk a, school uniform nen ka dawr sirah a ding lai ang chiah khan ka ziak a, ka dawr a thawk te leh a rawn hmutu apiangin a va nalh em an ti thei zel a, an en laih laih thin. Passport thla lak thei em? Tu emaw hian a rawn ti a, ka chhang lem lo. Ka nau chhawr chuan, Thei e, lo thu rawh u, a lo ti vat a. Kei chuan ka thil siam lai ngawt chu ka en a, Kan vai hian kan duh a, a ti leh a. Gosi lem a nih hi, hmeichhe pakhatin a tih ri ka hriat rual chuan ka hawi chhuak rang kher mai. School naupang paruk vel hi an lo awm laih laih a, dawr chhunga ka thlalak leh lemziah tar te chu an bel chiang laih laih a. A nih hi van nalh em em, an ti tliar tliar a. An zingah chuan zak hmel deuha ding Gosi chu ka va hmu a, ka thil tih lai chu kalsanin, Enge niin duh? tiin ka va chhawn zui nghal vat a, min rawn pan hnai a. I van sual tak, a ti ringawt a, ka nui mai a. Engvang chuan maw? ka lo ti a. E, saw saw ti ngei ziah kher. Hlim mitmeng tih hriat tak hian a rawn ti a, Enge a pawi em ni? ka ti a, a nui hak a. Thla chu lak thei em? pakhat chuan a rawn ti leh a, amah pawh ngaihsak zui tawh lo chuan, Thei e, engzatin nge la duh cheu a? ka ti a. Kan vaiin a chhuak nghal thei bawk ang tiraw? min zawttu chuan a ti a. Aw, chhuak nghal ang. Khatah khan lo ding ula, hmun hniah khan, ka ti a. Camera chu ka ban zui nghal a. A mal te te chuan ka hmeh sak thliah thliah a, Gosi hun a thlen chuan a lai kher mai. A sen deuh ap ap a, Tarmit kha ka ti a, rang zetin a la thla a, ka hmeh sak ve loh te chuan powder an lo inchulh mawlh mawlh a, ani erawh engmah a inchulh ve lo. Mahse, a paw phek tho thung. Phone i nei ve em? Aih, nei lo, tinge? Sen ap ap chung chuan a ti a. E, biak duh huna biakna tur che mawle. A nui hak a, a zahthlak a ti ringawt a. Enge zahthlakna tur awm? A, ka hre chuang lo, apa chuan a nei ngei mai, a ti thawp sap a. Min hrilh phal em? tih leh note bu leh pen a hmaah chuan ka nawr phei nghal a. Hawi kual zak zak chung chuan phone number chu a ziak ta niap niap a. Ka nuih sak a, a nui ve bawk a. Chutih lai chuan Tete chuan an thlalak chu lo print sak ve mek bawk a. Pawl engzat nge zir tawh? ka ti a. Class 12 a ti sap a. Han biak leh dan tur ka haihchham ta viau. Mahse, amah zawk chuan, U ber, englo thlalak aw ni lo, Xerox in ti thei tho vem? a ti a. Aw thei tho, midang chu kan Xerox sak ngai lova, nang chu theih mai thei, ka ti a. A nui hak hak a, Hum, vel a che. Enge Xerox i duh a? Ka birth certificate Xerox ka duh a. Rawn la rawh, kan Xerox dawn nia. A bag chu hai rak rak a, birth certificate hlui tawh lam hi lehkhabu kar atang chuan a rawn phawrh chhuak a. Ka en zauh a, ka hriat duh chu ka hre nghal vek. Ka Xerox sak hnuah I birthday a thleng deuh tawh hle mai, ka ti a. Nui chung chuan, Nia, enge min present ang? Aw, sawi lem ka ziah sawn ni mai lawm. Za lo deuha nui chung chuan, I sual, a ti a. An thlalak kan print zo tawh bawk nen an chhuak ta nghal a. A kal hma lawk chuan, Ka la rawn leng ang aw, ka ti zauh va. Nui ver ver chung chuan, I thu thu, a ti a. Ka rilruah thil dang a lang thei tawh lo. September ni 20 tih chu ri tluk tluk a. Engtin nge ka surprise ang? Hetiang reng reng hian hmeichhe birthday ka la buaipui ngai lo. Ka rilru ka seng nasa hle. Kar leh mai ni tawh dawn sia tiin ka buai em em ringawt mai a ni. Zirtawp zan a ni a, zanri eikhamah phone ka hmang a, Gosi pa chu ka va phone ta tawp a, amah chu phone a pek hnuah ka rawn leng dawn a pawi em? ka ti a, Pawi lo ve, i thu thu ni mai a ti a, ka phur kher mai. Chutih lai chuan ka phone chu rawn ri leh cher cher a, MS hi lo ni a, Vawiinah a rawn haw tak e, ka hre chhuak zawk a, len a beisei ngei ang. Mahse, chhuan lam siam a ngai. Hello. Aw, B, i lo leng dawn em? Enteh, MS, zanin programme ka nei tlat mai, naktukah ti mai ang hmiang. I van sual, ka ngai em em che a, a ti bak hlak a. Sual pawh ni lo, kan association meeting kan nei a, ka ti ve ngawt a. A nih chuan pawi lo, kan motor chuang ka rui deuh nge ka hre lo, ka ni bur mai, ka mu hma mai ang, a ti ta hlo a. Ka lawm kher mai, min phut lui vak ang tih ka hlau ru viau a ni. Tichuan phur deuhin engemaw ei neuh neuh tur dawrah lei bawkin Gosi te veng lam pan chuan ka tlan ta nal nal a. An in chu chu building lian zet mai floor hnuai ber a lo ni a. Bedroom pathum awmin choka leh sitting room a hran ve ve nangin sitting room chu common room anga hman nghal a ni a. Lo leng rawh, i lo kal duh tak tak pawh ka ring lova, a lo ti nghal vat a. Amah chawvin a lo awm leh nghal. Khawngaih chhungte, ka ti a. Inchung an leng lawk a nih kha, lo thu rawh, a ti a. Keimah chauh chuan TV ka lo en a, rei pawh ka thut hma chuan a rawn phei ve nghal a. Ka ei tur ken chu ka pe a. Oi, i van fel, nangmah chauhin em ni lo len? a ti a, a nui var var a. School uniform nena inthuam loh chuan a nula ve riauin ka hria. Tarmit a vuah hek lo. A duam em em a ni tawp mai. Pawnfen fual ngal chen vel a feng a, t-shirt a ha leh tawp a. Engzat nge khawsa che u? ka ti a. Panga kan nia, kan unau pathum leh ka nu leh pa te nen, a ti a. Chutih lai mek chuan kawngka chu rawn ri rak a. Naupang mipa leh hmeichhia kumli leh kum hnih awm vel mi hian rawn tlan lut ṭak ṭak a. An hnungah chuan keimah ai upa tam lutuk lo tih hriat tak. Kum 35 chung lam awrh tur hmeichhia leh mipa an rawn lut a. E, Mate, inleng kan nei lo, nu zawk chuan a rawn ti hlut a. Aw, u Bera nih hi, kha ka dam loh ṭuma min rawn thlah tu ka tih kha, a ti a. E, nih tak chu, i van fel ve, a nu chuan a ti zui nghal zat a. Naupang pahnih chuan min en ralh ralh a. Hei hi ka nu nia, Ma Kuri nia, hei hi ka pa David-a nih hi, a ti a. A nu leh pa hmel ka hmuh chuan an la naupan dun hmel hle in ka hria. A pa chu bike a phur thin tu kha a ni tih ka hre zui nghal bawk a. A meng sen ram a, a nel awm loh hmel khei khawi viau. TV en chuan an thu ve ren rawn a. A nu nen chuan Gosi chu nin ang hle mai. Zawng fian phel ang chauh an ni. A naute pahnih chuan an chhun hle bawk. An ri nak nak a. Rei vak lo hnuah mu turin bedroom lamah an lut zui ta nghal a. I nu leh pa chuan va la tha lai ve, ka ti a. Nui chung chuan, Nia, ka pa khan kum 38 a hmang mek a, ka nu kha kum 37 a ni thung. Ka pa nen kan birthday in ang chiah mawle, a ti a. In va chhang khat ve, ka ti zui leh hram a. Nia, englo a nia, kei hian tleirawl fa ka nia, a ti a. A nih tak chu ka ti ringawt a, insi deuh thawin kan thu dun a, a naute ei bang ka thil ken chu ei niap niap a. Ka nu leh pa hi high school an kal lai inngaizawng an nia, an che sual a, ka lo piang ta a ni. Ka nu kum 18 na ka ṭawm a, an innei lawk lo va, a hnu daihah an innei leh a. Kei erawh ka pi leh pu bulah ka awm char char a, Pawl sawm ka pass atangin an bulah ka awm chiah, a ti a. An chhungkaw chanchin chu zep nei hauh lovin min hrilh a. A nu chu Khawzawl khua niin a pa chu tunan chenna in hin inpui a ni thung. An fa upa ber niin a indang chhun a la ni bawk a. A nu leh pa hi a hrawn ve vak lo avangin a nel em em lo tih thlengin min hrilh vek bawk a. Chutianga a chanchin min hrilh vek chu mak ka ti angreng zawk hle. Min ngaina ve hle bawk a, ka ngaih phah hial bawk. Eng eng emaw sawiin kan titi dun melh melh a, kan nui dun leh hak hak thin bawk a. Darkawrik dawn hnaiah hawn zai ka rel ve ta a, an varanda thleng min thlah a. Naktuk eng ei tih dawn? ka ti a, kan indin hnaih hle. Ka insuang nau awm pahin a ti sam et a, a nih lo len zui phal em? Phal teh reng mai, i peih phawt a hnu. Mahse, mi an thinrim ang. Tu maw? I bialpa te maw? I bialnu te maw le? A ti a, ka nui a. Nang lo bialnu ka nei lo, ka ti chhuak ta phawng a, a sen nghal ap ap a. I van zak lo, a ti ringawt a. Ka dawm bet a, chiang zet chuan ka fawp ta thut a. Min chhang ve nghal zat bawk a, a zei fahran lo leh nghal. Ka len hmasak ber zanah ka fawh hmasak berna ka tawng nghal a, ka hawn kawng chu nuam veng veng ni maiin ka hria. Ka hmeichhe vei ber mai dut theia ka awm hi ka hlim hliah hliah a ni. In ka thleng a, ka insilfai zo chiah tiah ka phone message tawn a rawn ri thleng a, ka en vat a, a pa number atangin min lo text niin, I thleng tawh em? tih zawng hi ni a. Aw thleng tawh e, i la mu lo em ni? tiin ka chhang let zui nghal a. Aw mu tawh e, mahse ka la muhil lo, i sual si, a rawn ti a, ka kiai suk a. Enge ka sualna? ka ti a. Tikhan i ti thut a, a zahthlak. A va innawsen tak em? Engvang chuan maw tum an awm loh kha? Mahse, ka ngaihtuah ka zak, ka thiam lo bawk si. Ka duh hluah hluah. I thiam dan kha tawk chiah, ka ngai che, ka ti leh a. Hum, ka awih lo, ngaihzawng i neih reng kha, a rawn ti a. Ka van duh hliah hliah tak em. Nang lo chu tumah ka nei lo ka tih kha. A reh vang vang a, keiin ka phone ka en ngar ngar a. Kum a liam hman dawnin ka hria. Chutah, mang tha phawt tih zawng hi rawn thawn a, ka va kham lo tak. Awle, mumangah ka lo hmu ang che, tiin ka chhang let zui nghal a. Tleirawl hmeltha u chuak, thianghlim ser mai, ka suangtuahna lut ngut ngut reng mai chuan min zem buai zo nge ka hre lo, ka lo ngaihtuah leh ngut ngut thin. Gospel tih rik tawhna hrim hrim chu ka bengkhawn em em vek mai a ni. Aw tham chhal mai leh a mitmeng da va riai mai te kha ka bengah leh ka mitthla an cham reng a, a hmui nel thep mai te chu ka feel veng veng ni maiin ka hria. Ka tape deck ah Doctor Hook hla Only 16 tih chu ka ngaithla a, ka maimit chhing a, ka mitthla ah ka hmu vang vang bawk a. Ni a liam a, Gosi nen pawh kan inbe chho ve zel a, chutih laiin Msi a lo lang ve reng bawk. Msi lakah pawh ka inthiam tawh lo. A chhan chu ka thinlungah a cheng phak meuh tawh lo. Ka rilru zawng zawng luahtu Gosi a ni tlat a ni. Hmeltha ka ti satliah lo va, ka ngaizawng hliah hliah a ni. Kar tin zir tawp zanah ka leng ngei ngei a, Saturday leh Sunday erawh zan lam inkhawm a duh vangin ka leng thei thin lo thung. Zir tawp ni thleng har ka ti thei em em ringawt mai a ni. Khami zan bak kha chu ka la fawp leh bik lo va, fawh tum pawn ka awm hek lo. Kan inkar boruak chu nuam deuh ni si, inhlat ru deuh si bawkin kan awm ni berin ka hria. Chutiang karah chuan kei pawn ka sumdawnna kawngah theihtawp ka chhuah zel a, hma ka sawn chho ve bek bek a. Hnathawh tur pawh ka hmu ve theiin thlalak leh lemziah lamah pawh Central India lam thlengin ka kut chhuak an tar chhuak ve zauh zauh tawh bawk a. B, Tunlai i awm dan hi ka hrethiam lo. I induh e? Mi pawh i rawn be ngai lo. Msa chuan phone atangin a rawn ti a. Ka buai thei em alawm, ka ti ringawt a. Chutiang a nih pawn ka ring lo, thil dang ngaihsak i nei aniang, a ti leh hram a. Enge ni se min ti, ka dawrah ka buai em hi, ka la ti fan a. Gosi chungchang chu ka hrilh lek lek a, mahse a tuar dawnin ka hre ve bawk si, nuam chu ka ti chiah bik lo. Msi nen kan inkar hi ngaihzawng ang reng ni si, ni si lo kan ti ang deuh hi ni ber. Chutiang karah chuan kan inhaw lo em em a, mahse, kan inkawp ril lutuk fahran chuang lo. Chance han tih tur ang phei chu vawi khat emaw vel chu kan nei tawh. Mahse, fawh pangai bak engmah a awm chuang lo. Ka duh lo pawn ka hre ngai chuang hek lo. Mahse, tuna Gosi ka tawn atang hian ka rilruah a lut lutuk tawh lo thung. Chuvangin ka lo ngaizawng lo hle nia ka inngai hmiah tawh nangin han kalsan tawp erawh ka hreh ve tum hrang bawk si. Ka rilru pawh a buai ve hle reng a ni. A khat tawkin min rawn be fo bawk a, ka chhang tha lo chuang hek lo. Gosi lamah ka nghet tual tual thung si. Ubi, chhasi nei lo em ni? Zan khat chu kan pahnih chauh kan awm laiin a ti deuh tawp a. Nei e, ka ti sam et a. A chhe lo viau lo maw? a ti leh mai a. Chhe lo lutuk, tunah hian ka bulah a awm, ka ti a. Na, nangni ang hausa si, luck box si te chuan ngaihzawng in nei awm emai, a ti a. Ka ngawi reng a, kei te chu min kawp ve mai mai chauh ang. I va ho reuh tak. Msi ka hre chhuak uar uar a. Nia, englo ania, nangmah ka tawn hma che hian kawp ve deuh chu ka nei lawm, ka ti ta nge nge a. Chuan keimah avangin i kalsan a maw? Thu dik vek ka sawi dawn em ni ang, ka hrethiam lo. Nia, aw, ni chiah lo. Ka duh ve hle maw ka ti thin a, ka lo duh vak lo aniang, nang ka tawn atang che hian a buai zo vek tawh anih hi, ka ti a, a nui hak a. Ka awih lo. In la inkawp tho vang, a ti zui sap a. Ka bul chiah thutthlengah thuin a ke a hlang kang a, a thu tawm kak a, a ke a sik niap niap a. Hmun hranah hnathawkin a awm a, mi chu la rawn be zauh zauh, ka ti ta zel a. Hum, a nih chu, kei ai chuan a tha hrim hrim ang, kei chu min kalsan daih rawh, ka tha lo zawk, A ti zui sap a, ka chhan leh hmain a chhungte leng an rawn haw a, a nu chuan min rawn be sawm nghal mawlh mawlh a. Bera, naktuk Matei birthday a nia, a pu in lawmsak a tum a, chaw rawn ei ve rawh aw, a nu chuan a ti a. Aa pu in min lawmsak dawn maw? a lo ti a. Aw lawmsak dawn e, Pathana bazarna tur a pe vek tawh alawm, i duh chuan i thiante i sawm thei ang, a nu chuan a lo ti a. Yes, ka birthday kan lawm vawi khatna tur, a ti sap a. Ubi ka sawm nghal che nia, a ti zui a. Na, i ti fiam aniang, a nu bulah chuan a ti leh a. A chezia reng reng hi ka tan chuan hmuhnawm leh hlimawm vek a ni mai. A pa chuan ngawi rengin TV a hmet kual zut zut a. A naute pahnih lah chuan, A u birthday manah thil min lei thei, an lo ti ve sek bawk a. A hlimawm thin e. Pa, Apu chuan a ti tak tak a mi? I sawi kha ka la hre reng a nia. A pa TV en lai chu bia a. A pa chuan bung zet hian. Eng chu maw? A lo ti a. Birthday lawm chu mawle. Sa leina tur tam deuh chu pek ve kha a lo ti duh lek a. Yes, pa i promise kha, phone min lei tum kha aw a han tih chuan pawisa ka nei lo, hlawh ka lak theih loh hi i score lak hunah lei mai rawh a lo ti nghut a. Na, fair lo e, i promise ve vek tawh sia. Nu, tinge a pu chuan lawm a tih ve ringawt a a ti leh a. Ka awm ve tih hre lo ang maiin a khawsa tawh a, a innocent zia tilangtu a ni. A naupan laiin kan la lawm sak ngai mang si lo, a ti che mawle, a nu chuan a ti a. Ti teh u, mu ang u, a pa chuan a ti avangin mu turin an tho sang sang a. An luh fel hnuah chuan, U Bi, birthday lawm ve ngai em? Kei chu ka hriat chinah birthday ka la lawm miah lo, a ti a, ka khawngaih reuh hle mai. Hmeichhe hovin birthday lawm nuam an tih teh lul nen. La lawm na ang aw, amah hnem nan ka ti a. Naktuk chu rawn kal ngei ngei ang che, midang sawm tur pawh ka hre lo, ka thiante veng dang vek an ni si a. Nia, ka lo tum dawn nia, mahse ka zak awm ka tih chuan a nui hak hak a. A zahthlak loh lutuk, a ti a. Chutia kan titi lai chuan ka phone a rawn ri a. A bul chiah awm a nih avangin a en vat a, keipawn ka en vat tho va, MS hi a lo ni a, kan chhang lawk ang e tiin ka tho va, an inpui veranda ah ka chhuak zui nghal a.